Awle kan huang hian tunah hian electric vengah kan awm mek a sakawr pui lui lai a ni tuna kan awmna hi helai hi duty an lo indah leh a helai hian an strict viau a ni motor tlang a awm lo reng reng engemaw duty tur pawimawh nei te an nih ngawt lo chuan engemaw medical thila hriatthiam ngai te an nih chuan tikhan an tlang tir mai a vawiinah chuan duty theih ang tawk tawk a strict in an han kalpui a ni hetah hian an duty na thila total band an han buatsaih hi. Helai kawngah hian kan hmuh dan te a tlangpui tih lan kan han tum dawn hetah hian mi hrang hrang te kan han kawm kual dawn a hei ah duty te an ni a tlawm ngai a ram leh hnam tana rawn feh chhuak te an ni vawiinah hian an fak awm khawp mai a helai kan awmnaah hian engtin nge pu aw helai hian kan hotu te an lo awm a Pu Muanpuia ex mla a nia ka pu chibai le awle hei kan han round thuak thuak a. Tichuan ih kan belh lawk chiang a aw tia kan ti kual vek dawn tichuan bul tan nan hei i awmna khan bawk a tira tichuan Pu Muanpuia hi enge I hmuh dan helai i awmna rei tawh. Aw rei lutuk lo e, Chanmari atangin Zarkawta ah te hian hei kan phei darkar khat bawr vel chu kan awm tawh maw? Ah vawiin lam ah kan boruak chu mipuiin min thlawp tha a, ih a lawmawm kan ti a, AFCAA eh duh lohna hi mipuiah a takin ih ka an lantir a mipui ten min thlawp tha a, a lawmawm kan ti khawp mai. Awle a lo ngaw tikhan sawi duh nei hrang hrang te pawh khan an kawm kual vek dawn ka pi hle aw eh nang pawh sawi ve lai tur aw tukin ah dar engzat atang khan nge helai Daruk Daruk ah i awm hman maw? Aw awle a tha e tichuan ka pu Pu Chama ex home minister a ni a ani hi mi huaisen home minister ah kan hriat tawh ah chuan mi huaisen ber Assam nena kan buai tum pawh a a firing order pe ngam tu kha a ni a tihian hei hi Mizoram awm chhung Mizo awm chhung chu he thil hi a reh tawh ngai dawn lo tih kha thirtute pawn in lo hre dawn nia tichuan ka pu tunah hian. Kan boruak a kal dan zel han thlir hian total band tuna mnf in a inbuatsaih hi a hlawhtling thawkhat dawnin i hria nge helai in boruak en hian tih kha hmasa in min rawn sawi sak ta che. A hei mipui support hi kan nei tha em em niin a lang a tin party dang te pawh hian a PC min support a. Congress hian min support chiah lo na a, he kan ban chhan FCAA hi an duh loh thu uar takin an sawi ve bawk a. Tin kan ruling zpm ho pawh hianin aah in nawr buai emaw khatiang zawng kha tha an ti lo niin kan hria a, chuvangin aah. Corner tin atang hian support na kan dawng niin kan hria a, kan lawm em em a ni. Tin, hmun hrang hranga hei report kan hmuh hian duty te pawh hi an chhuak tha viau a, hei kan veng electric veng ringawt ah pawh hian sawmli sawmnga vel rawng ei rawngbawl te nen phei chuan an chhuak niin kan hria a, kan lawm khawp mai hei kan bialtu thin. Pu Muanpuia'n min rawn ho bawk a, tin kan ex mla senior hei pawh rawn chhung a ral te min te pawh hian min uar tlat a, tin mipui pawh hian min tawn luih tum an la awm rih lo a tun thleng hian office kal hun hi han ni ta se enge kan a lang tih erawh chu kan hre lo va, mahse office kal thin te dawr kai te pawh hian hei hi min thlawp riau niin kan hria a, an lawm hle a ni. A va lawmawm em nia hei hi a nih chuan ka pu khan min an chhang se hei hi mipui tam tak hian a mawl tak an lo hriat danah maw Mizoram hralhna ram hralhna a ni e tih hi ni fo a enge i lo hmuh dan tih kha min han sawi sak ta che. FCA hi Mizoram hralhna tih a sawi duh theih a ni a chhan chu kan ram leilung a kan thuneihna hi FCAA tuna Mizoram Assembly na an adopt hi chuan Central sawrkar hian an duh duhin development chhuan lamin hna an rawn thawk thei tlat a chuvang chuan a nihna takah chuan Mizoram hralhna chi khat chu a ni alawm. Awle nia fiah fel fai hle mai tuna mi kha engpawh ni se hei kha veng hrang hrang kan han tlawh kual a video hi darkar khat vel daih tur khan an buatsaih a ni a limit riau mai a hei inkhawm chhunzawm a chak awm viau a min lo hrethiam. aniang chu awle ka lawm lutuk e aw awle pu aw pu LT Kima ngawr aw kan tih lawk anga pu LT Kima nia mnf General Headquarters ah hian GAD changtu ania GS ani tichuan pu Kim enge i dar engzat atang khan nge la i awm tan. Aw kei chu ka thleng thla ve deuh chauh a hei zingah hmun dang dang atang min rawn phone neuh neuh an awm a eng eng emaw. Hung lengpui lam atang te hmun hla zawk atang te zema bawk atang te an dang tha khawp mai a ah tin kan ben hi a hlawhtling ang reng mipui hian min thlawp a hlawmawm kan ti a hei a pumpuiah hian sawmli pakua vel ah kan then a hmun hrang hrangah kan duty a tah chuan nichina kan ngaihthlak ang khan Thenkhatah chuan za sawmnga te an awm a, khatiang khawp khan a duty ringawt pawh hi an tur ang reng a. Tin a dona kawngah hian LCCA dona kawngah hian mipui hrim hrim hian min thlawp thleng kan hria, a lawmawm kan ti. Awle a lawmawm e kang te kha min han sawi sak a, engpawh ni se vawiinah duty tluang taka ti turin duhsakna sang ber ka hlan cheu aw. Awle. Tunah hian helai veng electric venga eh mnf unit hruaitu te an ni a hei unit one president a ni unit two Lalhmunhluna aw pu Lalhmunhluna unit two president a ni a tichuan hei unit one president khawngaihna hming HL Rinmawia HL Rinmawia tichuan hemi total band board saih kawngah hian helai in an thu khawm a ni a ruahmanna awm tan tir atang khan eng ang nge a Buatsaih nge in tum helaiah hian in tum dan leh eng nge in buatsaih danah hian ih harsatna han riau eng emaw tawh in nei em? Nei lo ve, ruahmanna awmna atang khanin helai hi kan han tum tlang sanghal a, a rem sanghal thup a ni ber e. Tichuan a nih leh hei ruahmanna in kal chho pui a nia i han tih danah hian tukinah hei hruite in an zam a heng rawn Nek lui deuh emaw ah nge ni hel rawn tlang lui tum nge ni han thunun ngai deuh te khan awm em han ti ta ila. E awm lo ve, mi min hrethiam a aw a chutiang ang tumah han tih lui ngaiin awm lo ve. Hei dawr vel ni turah kan ngai heng lai te pawh a inkhar deuh a inkhar vek mai a heng te hi kan hmuh hian mipui hian an lo thlawp tha cheu ni maw awm dan te pawh. Aw thlawp tha khawp mai, helai lo pawh hmun dang. Ah pawh hianin an khar thup vek a ni kan veng chhungah pawh hian. Awle ka lawm lutuk e hei ka pu hian min chhang leh lawk se unit one president a ni a unit two president a ni a tichuan a nih leh nizan atang khan tiang vel hi ruahmanna thukin dar engzat atang khan nge helai hian in rawn inti thin. Dar ruk rik hmanga leh chanve bawr vel atanga then hi chu kan awm tawh maw chuan. Nawlpui hi chu dar ruk pelh hnu lamah kan che chhuak. Chuan mipui te hi i ko khawm kha in ngai em nge a nia i tihian anmahni thahnem ngaihna rawn pung khawm tih kha. Mnf party kan theih ang angin thawk chhuak ang u kan ti a chu chu hetiang kan thawk chhuak a hranpa han insawm chhuah vak pawh ngai lo kan vei tlang a ni he thil hi maw. A nih leh dawrah te eng emaw motor ih pawl ang zawng pawh ni se helai rawn thlawp tu ti mai ang maw he total band helai rawn thlawp tu hi an awm em nge ni a hriat tirna in va chhuah nge khalai kha min sawi sak ta che nangmahni pualin. Umm veng chhungah hian ih dawr zawng zawngah hian ah then sikul dawr leh sikul langah te ih sikul te pawh ngenna kan siam a chuan dawrah te kan siam a khatiang khan ruahmanna kan siam nimin lamah hriattirna kan ngenna kan chhuah a nih chu. Chu an zawm tha viau dawnin i hriam chulai chu nia school lampang te pawh ni se sorkar office lampang te pawh ni se chulai chu. Nia hei mi zawm tha turah kan ngai a tun hnuah tun hunah hi chuan mi zawm tha viau hei kan lawm khawp mai. Awle hei inkawmna hun kan nei thei alawm awm lutuk e vawiinah ania ania nileng in an duty dawn ania tah khan harsatna awm thei lakah pawh ni se engpawh ni se tluang taka duty turin duhsakna ka hlan a che aw. Chuan hei ram leh hnam tana thahnem ngai rawn thawk chhuak te nia kan sawi tawh ang khan helai hian an an duty a ni a hei nileng in riltam tuihal tih te vel te chu pawh a sawi theih loh ti hian an an ti kual an an thu a ni a helai hian nileng in an an thu dawn a ni a an fak awm khawp mai hei an an ti a hetiang zawng kan sawi hi chuanin ram leh hnam hmangaihtu dik tak thinlung nei te tan chuan vawiin hi hnuk te pawh a ulh hial a ni. Chungte chu nia heng pawh ni se hei hi thirtute pawn he thil hi mnf ten an tih chhan hi a party ang zawng kher ni lo pawn kan thlawp a ngai tih hi ah kan lo hre thar theuh ila tih kha kan duh tak meuh meuh a ni nia. Awle hei Pu Robert Romawi Rawite kan han tawng fu leh hlauh mai a helai electric vengah hian a duty te rawn kan kual ni awm tak a ni a tichuan Pu Robert hei FCA tuna Mizoram sorkar ina a pass tak hi thenkhat in ram hralhna a ni e an ti mai a hei hi eng nge i ngaihdan i hmuh dan kha zau deuhin nangni house a thu kha in ni bawk a tichuan i kam chhuak hi min an hriat duh ka ring kawngaihin tichuan zawhna bik awm lo min an sawi sak pawp mai ta che. A lawmawm e. Ni e hei FCAA 2023 chungchang hi Mizoram Assembly House ah pawh khan ka sawi tawh a. Ram hralhna a ni a ni mai lo a hnam tana pawi thil serious tak a ni a. Mahse chutiang taka thil serious leh Parliamentary Act a ni chung chuan Mizoram bikah chuan mnf leh India sorkar inremna Peace Accord kan tih fo, Memorandum of Settlement a an ziah angin India danpui ti danglamin Article 371G India danpuiah thun luh a nih avangin FCAA hi Mizoram tana tha lo, Mizo tana tha lo hlauhawm viau mah se chu Article 371G chuan min veng thei a ni. Mahse chu in kan invenna tur Article 371G hmang ngei chuan zpm hian FCAA hi an adopt an pawm leh lawi si a, an pawmna ah pawh Article 371G tih hi an ziak tel va a ni. Article 371G a thuneihna kan neih angin FCAA hi Mizoram huama Mizorama hman ve theih turin kan pawm a ni tih a ni. A serious dan hi a double nasa a ni maw? Chuvang chuan ih hnam Mizo hnam venhimna tur Pu Laldenga ten Article 371G India danpuia min dah sak kha Mizo hnam hralh nan Mizo hnam rah ve nan an hmang tihna a ni chu. Chu chu hei vai ho te leh hnam dang te pawhin a he thutlukna he resolution hi an duh lo a an nuihzat a an ten em em na chhan chu invenhimna tur zawk hmanga ih inrah beh tir a kha ih a tlawm thlak em em a hnam angin a pui a hnam hralhna ram hralhna ah thil serious tak a ni a ih mnf party chuan kan assembly assembly session zawh hnu pawh khan suit leh tura tihna leh central assembly pawh ko tura tihna kan submit a ziakin tin central sorkharah pawh Kha Assembly Resolution kha thawn lo turin kan ti a ziakin kan theh lut a, Speaker ah leh Chief Minister ah. Mahse chu pawh chu eng nge ni an theng a thawng a thawk lo ni maithei a tih an tih tur ang ang khan ti zel ta a, tun hi kan thleng ta a ni. Kan sawi duh chu remchang ka nei bawk a, ih zpm unaute, zpm party a awm mek te pawh hian vote la in secret ballot in emaw ngun takin ngaihtuah sela FCAA, Resolution hmanga pawm duh loh hi 90, 80 percent daih hi ni ka ring. 2 khat anmahni hruaitute zingah Central a tlak tlum duh a, Central sawrkhar tlawn duh a, Central sawrkhara thian tha a siam duh na hmanga tih mai mai ni te pawh hian a lang a. Tin, chiang deuha sawi duh ka nei bawk a, FCAA hi Mizorama awlsam zawk a hmasawnna thlen tir theih nan a pawimawh a ni ti lek lek a an sawi phei hi chu I a mimal tak pawhin hei chu ka lanna khawp mai ka thinrim hial thin. A chhan chu FCAA avanga sustainable development, development tha chi maw i hnam tan leh ram tan i mihring tana pawimawh development ang chi hi FCAA avanga lo thleng tur pakhat mah a awm lo. FCAA avanga central sorkar ina kan rama kan duh loh tak tak an rawn tih an rawn tih theihna hi FCAA avang zawk hian kan ramah hian eng nge ni ralthuam dahkhawlna te emaw i kan ram tana him lo Maw sipai hmun te emaw hi an rawn din zung zung thei tawh. Chu chu UNO chuan sustainable development a ti lo. Sustainable development chu mihring tana tha development hi a ni. Ralthuam emaw eng emaw defence atana eng emaw set up rawn siam a kha kan ram tan a him dawn lo. Chumi tih theih nan chuan FCAA hi ih Central sorkar in a duh a, mahse mnf kha chuan kan duh lo a, duh lohna resolution pawh kan pass. Tin, thenkhatin vanduai thlak tak chu mnf te chuan FCAA hi duh lo tak tak a nih chuan NDA atang hian chhuak ula mawle tih te pawh hi a awm a, hei pawh hi sawifiah ngaiin ka hria a. AFCAA kan duh lo emaw, CAB, Citizenship Amendment Bill te pawh, Uniform Civil Code te pawh, Burma ram, Burma leh India inkar khung te, Free Movement Regime chungchang te, NDA kan kan awm avang hian mnf hian kan do huai ngam a. Kan dona pawh effective. Citizen Amendment Bill pawh mnf chuan nasa takin kan duh lo a, kan duh loh ang ngeiin Mizoram a huam lo ta a ni. NDA kan awm hi a tak takah chuan India sorkar rorelna pawh kan nghawng chiat ve theih dan te pawh a ni a. Tunah hian zpm hi NDA an awm lo a, an dawi em hi ka tawng ka tawng mawi lo a ni palang tih chu ka hlau viau a. A chhan chu ral ramriah hian intihbuai te awm sela kap pawn kap ve ngam lo ang tih a hlauhawmin ka hria. Ka a tul hunah pawh. Eng nge chhan kan tih chuan NDA ah te zawmpui peng an nei lo a, tanpuitu an nei lo a, zawmpui peng an nei lo a, zpm sorkar hi an mal din a, ih an thuneihna leh an eng nge ni an huam pawh hi kan hmunah vai reng tia tawp mai nen ni chu. Chuvang chuan huai ngaihna a awm lo, huai thei pawn ni lo. Keini chu party 34 telna NDA ah kan tel a, Central a sorkar siamtu zingah kan tel a, chuvang chuan NDA a kan kan party pui tam tak maw hian Assam nena kan intihbuai chungchangah te Burma ram ramri hung chungchangah te Citizenship Amendment Bill Parliament ina pass dawna kan han duh loh chungchangah te pawh khan NDA chhung atang hian tantu kan ngah tlat mai a ni. Chuvang chuan NDA kan NDA kan awm vang hian party tam takin min tan a, kan huai a ni. Maw? Chuvang chuan eng emaw leh nakin leh zelah pawh kan la huai zel ang. Ih zpm tan te chuan a huai ve ngam hleinem. Maw? Ih zawmpui pek leh tanpuitu political party lian dang an nei ve reng reng hleinem. Chuvang chuan kan hotute ngun taka mnf party kal zel dan tur an ngaihtuah danah hian ih an ti fuh pawh hi ka ti a. Chuvang chuan Tuna engatinge mnf in huai em em a tul an tih chuan rel pawp zel mai a, cabinet ah pawh an rel mai a, citizenship amendment bill te pawh a duh lohna cabinet a pass hmasa chu mnf kan ni, India ramah pass hmasa ber ni kan niin ka hria. Chu chu kan huai a kan tih ngam nachhan chu NDA pawh kha heti hian in ti tur a ni lo ti ngam turin kan tel ve tlat a ni. Chu chu mipui hian an hriat pawh pawimawhin ka hria a. Tunah hian Burma ramri hung te chu kan Chief Minister zauhawm tak chuan a kan thuneihna pawn lam a nia, hetah hi chuan sawi tur vak kan nei lo te tih mai mai kha vai chanchin buina interview na maw? Khatiang kha mnf chu kan ni ve lo. Hnam tan chuan a tawp thlengin kan tang ngam. Tuna kan total ban pawh hi mnf tan mai leh mnf tih mai pawh a ni lo. Min support tute pawh political party kan political party pui te pawhin min support a ti rawh. Tin joint citizenship joint eng nge ni ZCM te pawhin min support a NGO lian hrang hrang telna yma CPM UP tih te khang pawhin 2023 ah pawh resolution te siamin FCAA duh lohna hi Central yma hall nge Central yma office ngeiah te pawh an lo ti tawh a, an sorkar khan a rawn awm chi chu duh lohna resolution kan pass dawn khan a rawn awm chi chu kan rawn a ni. Tin kan vawiinah hian kan sawi tel duh chu he FCAA hi FCAA a nih hma hetiang ang chi dan an siam tum tirh atang pawh khan kan sorkar chuan 24 daih tawh atang khan kan lo do daih tawh. Parliament in a pass hma pawh hian kan do tawh. Parliament la pass hnuah pawh cabinet ah pawh kei pawh ka tel ve a, a duh lohna resolution kan pass a, assembly ah pawh kan pass a ni. Chu chu kan sawi duah a nih chu. Tin, ah thenkhatin assembly ah te pawh an thu ve reng a, a pass tu zingah te an tel tih te kha ih voice vote awmzia pawh hi Mizo te hre lo khi kan lo awm leh thin. Ih chu chuvang chuan mnf mla te emaw Congress te pawh an ni a, kha resolution pass naah khan kan tel reng reng lo. Chu chu kan thusawi leh kan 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 eh house proceeding ah pawh a lang vek a ni. Chuvang chuan he zpm lama kan unau ten ah an tel ve tho lawm han tih te hi chu a chauh thup a rawh ang reng ka ti. Tin mak ang reng tak chu Pu Lalthansanga Environment and Forest Minister khan. An assembly session ah khan ah kha he resolution ah sawimawina chu thui vak loin a rawn sawi a. Pu Lalduhawma hian hmun hrang hrangah a sawi a, assembly an hmun hrang hrangah duh lohna nasa takin strong tak takin a sawi thin a. Mahse an sorkar nu hian duhna a hati han inlet leh a, ah FCAA sawimawina hi Pu Lalduhawma deuh chiah hian zpm mla 27 zingah hian Pu Lalduhawma lo hi sawi ka la hre lo reng reng. A minister concern chuan introduce tu ti mai la move tu nih vang khan a sawi a ni mai a, chu pawh hnuah a sawi zui lo. Chuvang chuan an mla 27 ah pawh hian FCA adopt hi an duh leh duh lo hi an rilru tak tak sawi dawn sela Pu Lalduhawma lo hi chuan adopt duh lo vek a nih ka ring. Chutiang chu a nih hi mipui hian an hria a, chuvang chuan tuna kan total ban te hi mipui total ban a ni, mnf total ban mai a ni lo. Chu chu an zawm that em hi tiraw, Mizoram dung leh vanga an zawm tha lutuk a ni, hei report kan dawng vek a, a lawmawm tak zet. He i channel hmang hian mipui hmaah pawh Mizoram mipui He total ban support tu zawng zawng chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, tin hei mnf thalai president a hminga ka nih ve ang pawhin kan thalai te bik takin tun hnaiah he ram humhalh chungchangah te an thangharh nasa em em a, an thanharh nasat zia chu social media lamah te kan hmu a, tin he ban total ban an support thatna atang pawh hian eng nge ni ram chhan tur leh ram chhan tura lo thawk chhuak ngam hi thalai zing an tam a ni tih hi a chiang a, chuvang chuan dawt leh thu tak mang hlei lo a kan ram hi hruai chi ni lo tih hi mipui an hmu chhuak mek a ni. Awle, hei zawhna pakhat chiah tawi tein i duh leh min chhang anga pakhat chiah kan siam lawk anga hemi Mizoram sorkar ina FCAA pass hi a lo adopt hi maw hei hi state pawn mipui te a bikin hnam dang te lo hre chiang tawh ten min uipui hle mai. Pawi min tihpui e tih thawm te hi tlangkam atangin kan lo hria a, chu chu nang state pawnah te pawh zin fo tin mai i thian i kawm zau a, chutah chuan i hnam dang thian te laka i thu hriat hemi chungchang hian khang te awm ngei ka ring a, chute chu min rawn sawi sak lawk ta che. Nia thil tam tak a awm a, Mizoram te chu Parliament an sawi ho na te tin platform danga sawi ho na te pawh Mizoram ang te phei chu Article 371 G an nei a, hetiang FCA FCAA pass nan mai chi a ni lem ni tih te pawh kha pass hma pawh khan sawi ho zing a sawi na hian Mizoram leh Nagaland hi a lang a lang a ni eh chutiang chutiang chu a ni a tin thuziak te pawh kan hmu a eh kan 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 tribal pui ten eh Constitution safeguards ni mai ang. India danpui hnuaia invenhimna provision kha nei ve lo mahse an duh lo hlawm a ni tih kan hre vek a. Tun hnaiah pawh Shillong ah pawh an buai nghal der a ni uranium laihchhuah chungchangah Central sawrkar kha rawn inti thu tawh mai a ni. A chhan chu FCAA in a huam chhung kha a nia. Inhumhalhna dan kha Nagaland leh Mizoram in kan nei ang kha nei ve si lo a mahse a mipuiin engti hawi pawhin kan do dawn an ti ta a ni. Chu chu chutiang chu ni a, chuvang chuan hnam dang mi pangngai chin chuan ka hriat theih chinah chuan FCAA lo adopt a hi a min ti hle a ni. Kan sorkar pawh a an ti. Chu chu ih a chhan chu hetiang invenna nei reng sia ih kan lo adopt ve tal a hi i hrethiam em? Chu chu zpm sorkar pawh hi inngaihtuah tha sela tlawmah la lovin Special Assembly Session ko rang sela JCM te leh Party dang dang te pawhin kan ngen ang hian Assembly ah tha deuhin sawi ho ila, duh lohna resolution mnf ina kan lo resolution kan kan lo siam tawh kha rawn support leh mai sela, tlawmah la lo sela tih hi ih kan ram tan kan hnam tan leh an party tan ngei pawh hian a that zawk ka ring. Chu chu kan sawi duh a, tin ih Tripura te leh heng ah Manipur te Arunachal Pradesh te, Sikkim te, Meghalaya te, Assam te chuan duh loh theih ve dan, duh loh dan resolution kha pass theihna constitutional guarantee kha nei ve lo a ni. Constitutional guarantee nei kha chu Nagaland leh Mizoram chauh kan ni a, mahse a chuti chung chung chuan guarantee tih theih ve na dan kha nei lo mahse an duh lohna chu chi hrang hrangin an entir a ni. Chu chu chutiang a nih laia he dan hi kan duh e han tih tlat khi chu ngaihtuah neuh neuh pawh hian a mak a, tin, Keimahni Mizo zinga eng emaw thil hre ve tura ngaih te pawh hian eng emaw lek lek a rawn sawi te hi an awm a, kan dan hremi zingah te pawh an awm a, hei hi vanduaithlak ka ti khawp mai a, party tan lam emaw eng emaw intlawn thil emaw avanga hnam issue hi eng nge aupui mai mai chi a ni lo. Maw va pawimawh em khalai tak nia. A pawimawh lutuk tuna i sawi. Nia intlawn thil maw eng emaw sorkar a beisei vang te emaw eng party a eng emaw beisei vang te emaw a hnam thil ih eng nge ni khen beh hi chu a tih chi lo hrim hrim. Hetiang tiin awm chuan Mizo thalai te leh Mizo hian kan ngai nem ngam tur a ni. A van tha em. Vawiinah hian Mizoram chhung leh Mizoram pawna Mizo zawng zawng pawhin a chiang deuh a kan hriat ngai a awm a. Vawiina mnf party in total ban kan tih hi FCAA duh lohna ngawr ngawr a ni lo. FCAA lo duh ve ringawt na dona zawk hi ni. FCAA duhna resolution zpm sorkharin a a pass duh lohna total ban hi ni. Ka hrethiam em? Chu chu a ni a, hlawhtling thei pawh kan ni. A ban chu hlawhtling a hei tun chinah pawh hei hian nghawng that nghawng ropui tak pawh nei turah ngai ila. Chu chu Mizoram chhunga kan tih theih mai a ni. FCAA 2023 duhna resolution zpm sorkarin a lo pass tawh hi kan duh lo a total ban kan buai kan kan hian kan nei a duhna duh lohna resolution pass a nih leh ngei theih nan theih tawp kan chhuah zel dawn a ni. Tin, pawimawh em em leh dang chu he FCAA duhna resolution hian remna thuthlung a bawhchhiah a. Article 371 G hnuaia kan thuneihna a bawhchhia a, a chu mai lo a India danpui hnuaia Sixth Schedule thuneihna a rawn a rawn bawhchhia bawk a ni. Chuvang chuan he resolution hi FCAA duhna resolution hi a pawi em em a, chhim lama kan District Council pathum te tan phei chu chuan pawi tak a ni a, tin Mizoram pum tan Article 371 G hian Mizoram pum a khuh vangin he Article 371 G hnuaia kan thuneihna rawn nek sawrna a nih vangin a pawi em em a ni. Kan sorkar hian a ngaihtuah tha tur a ngai ila, chutiang a nih loh chuan kal zel hi Mizo mipuiten kan tih dan tur a ni ang.